Tun tumah hian Pu Kapa, Manipur Saikawt ami thusawi ngaihnawm tak mai kan ngaithla dawn a. Hun remchang tak mai min lo siam chang a, ka lawm tak zet a ni hi. Pathianin a thil a hmuh tir a puan tir tawh thleng dik nual tawh a ni a, la thleng lo te pawh a awm a. Chung te pawh chu kan ngaithla turah ngai ta ila tha nge. Awle Pu Kap chibai le. Aw chibai le. Umm a hei e chanchin kan lo hriat dan hian thil Pathian ina hmuh tir che puan lawk tawi thleng dik nual tawh a, lirnghei chungchangah te a thim chungchang hi chu la thleng chiah lo an kan hria a, khang vel te pawh kha kan sawi chho ang chu mawle tiraw. E sawi chho ila a tha ang. Umm. A marawh chu ka test em a ni tawi te han sawi ve chu ka duh deuh ka ti. Awle awle sawi rawh le. Ni e, Sangkhat khua 86 khan ka fapa ka sun a, chu chu khua ah mikhualin kan vui hlauh mai a, awm hi ka ti ve deuh hlek a. Tichuan, ka mikhual lohna tur awm kha ka lo vah tawhna ram Kashmir atanga Kalimiau thlengin kan in aia khawvela kan in tih tur kha Ka mikhual lohna tur kha ka hre lo va, mahse khatah khan ka mikhual tlat mai a. Tichuan, mikhual khan nia min vui chu ni mai a mikhualin. Tichuan, a tuk zingah khan Pu Kap nang chu i van nei bik mange min ti a, ka van neihna ka hre lo va. Enge ka van neihna min an hrilh teh u ka tia, nu ho an nian tha khawp liam liam a, a i pa hnenah ro i khawl khawm ta bik a min tia. Ti a nih chuan pa hnenah ro ka khawl khawm chu a ni ta tih ka rilru ina an ngaihtuah chiah chuan Lalpa aw ka hria a. Kumkhua i mikhual lohna tur chu hetah hian a ni asin tiin van hmun min hmuh tir a. Chu lamah chuan ka rilru peiin ka han hmu a, ka han mitthla ta a, hetiang mihring hriatthiam zawngin. Tichuan, kumkhua a mikhual lohna tur a chu chu mi hmun chu a lo ni ta a. Chuan tunah chuan hei salvation kan nia chutih lai chuan Pu Sawichhunga, Pa Sawichhunga te awm lai a nia. E tunah chuan kumkhua a ka mikhual lohna tur, a neitu ka nihna tur hmun ka hre ta. Chumi atan chuan Pathianin Rawngbawl turin min hriat tir, a rawng ka bawl ang tiin ka rilru chu ka lo pe nghet ta a ni. A tawi zawngin kan sawi rih mai ang. Chumi ni chu December ni 16, 1986 a ni. Tichuan, chumi hma daih chuan Thu tawi te te lan sawi lawk ka duh chu, tawi te an tar lan ka duh tel kher a chu, Mizo te hi Pathian roluahtu i ni an ni eh tih hi 1980 velah khan Tipai Mukah min lo hriat tir daih tawh a, tuna Lalpa min kohna kha riat ruk a nia. Chumi ah chuan hlimna nasa tak ka nei a ni. Tichuan kan thu sawi tur lampang kan kal chho zel anga riak duk lai vel atang chuan Pathian thikna a rehna tur atana ke penna kawng ah lo pan mi a kai hruai a, thupuan hi a Tam berah ka buaipui a ni. Thupuan bu kan hrethiam ang tiraw maw? Hrethiam ang. Umm, thupuan bu kha ka buaipui a, Pathian thu ah Pathian hian mihring avanga Diabola chunga a thikna avanga mihring tihhlum a tum hi a reh hmasak ber a ngai a ni. Tiin, Chutih hunah chuan ka thikna a reh ang a, ka ngawi hle hle ang a tih a thlenna atan Euphrates luipui a vantirhkoh pali phuar phelh hna te, berhbu neih buak hna te ka thawk a, tin sai ip puan sinin. kum sarih vawi hnih kum 13 tiin ka sawi thin. Chua kum sarih kum takah khan ka nupui ruangin a delh chhiat tak avangin kum sarih dang kha ka chhiar a ngai leh a. Kum lai hawl a nih avang leh avangin August thla nia khat atang khan a ni kha ka chhiar tan leh ta tho a, Nazareth thutiam kha. Plan chhuah a ngai, tlai ip puan spin-a ni zat ni 1260 thuah hnih kum thum leh a chanve vawi hnih kum sarih chu kum sarih chu a vawi khatna chu ka nupui ruang avangin ka pam tul ta i ti mai ang. Kal ka hlen zo ta lo a Nazareth thutiamah chuan ka bul ka tan leh ta a kum sarih dang ka la ti leh a. Chumi kum sarih vawikhatna leh a vawihnihna kan belh khawmin a kumah chuan kum 13 chhung saipuan sinin ka lo feh tawh a nih chu. E, i va han ngaihsan awm em? I nupui, i nupui chu maw? Aw. Engtia boral nge? A, i, an rawn, i, ses an ti mai a, keimahni hriat dan tawkah chuan thluak a natna lut, thisen lut a ni an tia maw? E, a nih chu, nih chu. Chu chu mi vawi vawi khat ka nupui kha Lalpa min pe leh rawh tiin ka dil a, min pe leh a. A vawi thumnaah chuan ka ko kir zo ta lo a ni. Umm, awle awle, chulai te chu kan zawt zuai che a ni. He ni ei duhna lai lai mi i zawt thei ang, a chhan chu kan naupang chhe tawh lo a, kan senior tawh a, duh hun hun a inzawh pawh thlak theih nawn theih ah ka ngai. Amaherawh chu chiang lo ruai a sawi ai chuan sawi chian pawh ka duh zawk. Tuna Danzar period ka puan ni loh hi 1997 Danzar period kha ka lo puang tawh a, chumi chu 128% daih a ni tawh a. Tunah hian chuan hei thim kan la sawi dawn na chungin lan sawi lawk hmasa ila Danzar period hi 127 a ni tawh mai thei. Pathian awmna lam leh mihring awmna lam hi kan ram inrina hi chhum a ni. Chhum hnuai lam chanchin leh chhum chung lam chanchin hi a inang lo ropui a. Amaherawhchu chu kan chenna chhum hnuai lam a nih avangin vawiinah pawh chhum hnuai lam chanchin kan sawi tam dawn ila. Tichuan, kan hun hi kan nei thui tho niin ka hria. I nangmah a i a hun e, minute chuti zat i la nei e tih ang chi a awm chuan mi rawn hrilh dawn nia. Awle awle. Sharing nei fo thin ka nia, mahse zan inah hian kan sawi lan hmasak tur tuna danzar period tak a kha a han sawi lang uar ang a. Ceylon uarna atan chuan Daniel-a bung 12 leh Mathaia bung 24 kan la ang a. Thupuang thei ka nihna thupuan bung kua chang 12 atanga 21 leh thupuan bung 16 chang khat atanga chang 21 te kha Kan rilruin kan mit thla ang a, intah tawlh biai biaiin kan sawi hlei thei dawn lo bawk leh tuna kan sawi tur tum Danzar period a nen hian a kaihruaitu ah leh kawng min kawhhmuh tu mah ni sela. Khang zawng zawng kan sawi dawn chuan a darkar a darkar a lo ngai zel a. Chuvangin reilo te ah kan sawi dawn a, Pathian hian min koin Pathian a Pathianna min hrilh a. Tin, mihring a fate kan nih a, a fanihna dik tak min hrilh bawk a. Diabola fa kan nih loh thu hi mi a chilh thiampui em em a. Diabola leh thlarau sual, dragon leh rulpui tar te van hmun atanga rawn paih thlak khawvela min chawk buaitute nawt chhuak hian sai ip puan sina ka feh lai chuan ka thawk fo a ni. Chuvangin khang zawng zawng kha chu kan sawi seng lovang a, amaherawh chu nangni Diabola leh thlarau sual te u, Nangni Dragon rulpui tar te u, Pathian do dala in hnathawh hun a tawp tih hi Lal Isua Krista hmingin ka hrilh cheu a. Mihring kan ni a, Pathian atanga chakna kan neih avangin kan chenna tur leilung khawvel ata hi vana miten an tih angin kan hnawt chhuak che u, in hmun tur Seol-ah kal rawh u tiin thu ka pe thin a ni. Aw. Chung chu kum sarih vawi hnih chhung ka hna a ni. Chutiang ang chuan hna ka lo thawk thin a, mahse leilung danah tuma biak rawn ka ni lo va, a mai ka lo ni a. A ka nihna hi Manipur News, Sangai Express in min order a English 1997 first column ah first page ah min dah a ni. Lunatic man tiin mi a tiin min order a ni. Kei chuan pawi ka ti vak lo va, mahse lehkha thiam lo te zinga tel ka nih avangin lehkha thiam zinga tel ho ka thian te khan complain tur a ni, hei hi chu a dik lo e, mi a han intih ngawt hi chu an tia. Mahse kei chuan Lalpa zarah Bible kha vawi nga zen zawn ka lo chhiar chhuah tawh avangin miin fin a duh chuan lo aa hmasa rawh se tih kha ka hre reng chungin thiante hmai zahna in kan va complain a, a khawimaw laiah khan an rawn chhuah leh khan a ni eng emaw zah hnuah khan an rawn chhuah a, a lai laiah ngaihdam dilna kha an rawn tar lang a, mi a min tihna kha chu a langsar a, ngaihdam an rawn dil vehna kha chu langsar ta lo a ni. Chutiang vel chu a ni. Chutih hun lai chuan Lalpan hming thar min pe a. Chu ka hming thar chu a sei bawk a, sawi thin a chu mi hian min bai hat pui vak lo va. Vawiin kan inbiakna hmasakna te a ni bawk a, hming thar Lalpan a mi pek chu sil te siamin Bible ah te pawh ka Bible ah chuan ka chhu thin a ni. Chu chu Amen a El Shaddai ralkap thanga Thlarau Thianghlim Lal Isua Krista mittir a ni tiin. Tichuan Lalpan chu hming chu ka kaiin min phuahsak a ni. Chutiang zawng zawng chuan ka han sawi hian mite ah Enge a viral kan ti dawn emi? A tlak tum aiin kan lang zawk mah mah zel a, lan zawk hmun a la nih hi ka ti ve mai a. Isua pawh kha amah kan zawt chiang a, e enge nang Pathian hmingin ka zawt a te, chungnung bera fapa chu i ni nge ni lo min hrilh rawh a han ti a. Ni e, a han tih chiah chuan, Umm, tunah chuan eng dang hriatpuina dang kan mamawh tawh hleinem, an ti a. Engtin nge an han kan tih ang? An han tih ah chuan, Thi ta ka ni, Kraws-ah kheng bet rawh an ti ta luai luai mai si a. Khatiang ang khan Pathianin a thutak leh a thunung a thuruk mihringte tana a buatsaih zawng zawng puan tur thu min pek kha ka puan theih loh phah hlauh dang a, heng hmingte hi chu hming a nia min pe a, ka hming a ni tawh tho a. A puang sawi sawi lem lo pawh hian a hming a ni tho alawm tiin amaherawh tunah chuan hming thar min pe leh a, a tawi zawngin eng eng emaw ah hian hemi comment ziahna ah hian chuan Pathian mi hmangaihna a chhinchhiah a pakap a ka inti thin. Chu chu ka comment thil reng reng ka rawn comment na ah ka hming a ni a ni. Chu chu a ni ta a, tichuanin kan thu sawi tur leh sawipui ah hian Inralrinna thu hi ka lo aupui tawh bawk a. Chungte nen chuan minute sawm emaw minute sawm er awrh chauh a nih ka ring a maw ka sawi tur a hi. Awle awle. Tunah hianin dar sarih vel chiah nia tiraw? Aw aw. Ni he ni 20 a ni tiraw vawiin hi? Umm ni 20. Ni 20 zan dar sarih a lo nia. A han sawi nawn duh chu inralrinna thu hi tunhmain ka lo aupui tawh thin a. Inralrinna thu han puan a, a hei helhkam kan nei a, thlarau in ami a bual at lai chuan mi lu sun leh sun lo pawh kha kan ngaihtuah lo a, zak thei lo nih hlawh na khawp mi tam nana khan au kan duh zel a. Phuah puan an phal chuan mi tam nana khan inralrinna thu kha kan au a, thenkhat chuan min lo englo ve deuh hlek a chu, mahse kum tam te kan lo ni ve tawh a, chuti takin mi an lo hnial lem lo a. Amaherawhchu kan thih ni a inralrinna thu Au au mai thlamuanna thu pawh a ni lo tih hi kawt lai mi tar bing chhet ni awm tak tar bing var deuh ka nia maw? Chuvangin ka hre phak zel si a, khang ang kha a nuam ka tih loh avangin inralrinna te pawh kha khawhar ina ka au ka au kha em chuan ka inpawt hniam deuh hlek a, mahse a ni hnihna ah te, a ni thumna ah te han au hian chuan ah thu dang awm lo na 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 chu au leh mai thin. Chu chu tunah kan tawng hi i record ang tiraw? Aw record e. Chuti a nih chuan ka han au zuai anga inralrinna thu chu. Chu chu in lo chhut nawn leh te a awm ang a, mi pawhin min zawh duh chuan inralrinna thu ah hian sawifiah ngai a awm a. Inralrinna hi vawi thum vawi li ka sawi nawn a, khang te kha sawifiah ngai deuh vek a nia. A inralrinna thu an sawi phawt ang a, a sawifiahna nakinah tlem hun kan la neih leh kan la sawi dawn nia aw. Awle. Inralrinna thu chu tiang hian a ni, Lalpa min pek a ni a. Inralring rawh u, inralring rawh u, inralring rawh u, inralring rawh u. Lalpa ni a lo thleng e, Lalpa ni a lo thleng e, Lalpa ni a lo thleng e, Lalpa ni a lo thleng e. Ni ropui tak leh rapthlak tak chu Zawlnei tena an sawi, Zawlnei Daniela pawhin a sawi, Lal Isua Krista pawhin a sawi. Chung niah chuan raite leh nau naupawmte chung chu a pik ang tia a sawi kha, lo thleng tura an sawi kha a lo thleng ta. Inralring ula inpuahchah rawh u, inralrinna atana tha ber chu ngaihdam a ni. Lal Isua Krista hmingin lo inngaidam rawh u, mahni leh mahni thil sual ti lo turin, thil tha ti turin. Remna zawngin a umin um rawh u, eng pawh ni se nangmahni lamah tal mi zawng zawng nen Inremin lo awm rawh u. Inka a thuchhuak chu khawngaihna tel chi a al ang lo ni rawh se. Sual anga lang lakah chuan lo inthiar fihlim rawh u. Sual anga lang chu enge kan tih chuan kan tu kan fate hnenah Mama, Mami, Khang kha chu ti suh u, a tha lo a ni tia kan sawi zawng zawng hi hnual angin a lang a ni. Mipa chu mipa angin lo awm se la, mipa thawmhnaw lo inbel rawh se. Hmeichhia chu hmeichhia angin lo awm se la, hmeichhe silhfen lo inbel rawh se. Ropuina inhlehchhum thin hi lo bansan tawh rawh u. Chung chu min tirtu Lal Isua Krista hmingin ka sawi a ni. A ngaithla a zawma ringa pawm apiangte chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim malsawmna in za chungah awm theuh rawh se. A puangtu ni chila ka hming ka sawi bawk kha nia. A puangtu Amen a El Shaddai ralkap thara Thlarau Thianghlim Lal Isua Krista mitir ka ni e. Heng thu zawng zawng hi Lalpan mi a hriat tir a, tichuan heng thu a thuruk tam tak inzep a hi ka la sawi lo a ni. Sawi tur a tam mai a, Inralring rawh u tih leh a tawp ber leh a bul ber kha kan sawi ang a, inralring rawh u tia a bul ber kha hian avangin inralring rawh u, a pahnihna inralring rawh u fapa avangin, a pahnihnaah inralring rawh u thlarau thianghlim avangin, a palihnaah Inralring rawh u tia ka sawi kha mahni leh mahni inralring thei kan ni, thil sual ti lova thil tha ti turin. Chu chu khawiah nge kan zawn anga engtin nge kan hmuh ang kan tih chuan chu thil tha chu tuifinriat ral ami a ni lova, van chung sang tak ami a ni hek lo a, Paul khur thuk ka mi a ni hek lo va, keimahni ah chu Pathian thunung avanga inralrinna a awm a ni. Pathianin amah anga mi a siamah hian inveng thei tur leh inralring thei tura amah a awm thlarauin mi a ti nung a, Chu nunna chu keimahni ah a awm avangin mahni kan inralring thei a ni. Chu chu thil sual ti loa thil tha ti turin. Tichuan, tuna min puantir leh mek Dandar period, 1997 Dandar period kha Chai puan sina a feh lai a ni a, khang kha ah khan a hneh ta tih te, My Lord is One tih te ang te leh Episrali Holy Spirit tih te, tin ka pa an nih hi ngaidam rawh, ngaidam rawh tih te ang te Sai ip puanah khan ziakin 1991 to 1997 Dandar kha ka lo puang tawh a, tumi a danzar ber a chu eng nge tiin Malmanah chuan Thlarau Thianghlim in mi a chinsan tih hi a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim chinsan ramah hian kua sarih atang khan kan awm a, ringtute min pawl lo ni lovin ringtute min pawl eng angin Ringtute mi a pawl dan chu Abela chu Kainan a thah khan a thisen awin Van Pathian a auh ang a, Van Pathian autute chauh mi a pawl tawh. Chu ni lo, lei Pathian, Pathian dang tam tak an awm khang zawng zawng kha a kotute chu Van Pathianin a chhang tawh lo. Eden huan atanga Evi leh Adama an hnawhchhuah hnu kha chuan Van Pathianin a bik taka amah zawngtute chauh a pawl thin. Chung zingah chuan Enoka te, tin Noah chu mi tha, mi ngil, mi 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 nunnem Thu awih a nih avangin Noah lawng chu rawh a ti a, kum za zet lo tuk a, a nupui leh a fate nupuite nen an him tlang ta a ni, ramsa te nen. Tin, tunah chuan tlem te kan zet zawk anga Pathian thu Noah lawnga leng ai khan Krista Isua chhandamna a leng hi kan tlem zawk. Chungte pawh chu inzawh nawk nawk chi tham tak a nia, nakinah nangmahah hetiang ang question hi zawhna a lo awm tak hlauh dahin Noah lawngah kha chuan sathiang leh sathiang lo an leng a. Krista chhandamna ah chuan a thiang lo te hi an leng ve lo a ni. Te chauh a ni. Chauh a ni tawh a ni. Khang kha eng eng emaw thusawi fiah tur tam tak Lalpan mi a pek a hi. Sawi chu ka chak thin. Mahse sawi tur hian ziah a dah thlip thlep ka la nei lo va. Pawh hian ka rilru a rawn lang lang ka rawn sawi mawp mawp mai a nia. A ni ve maw? Aw, zawh zuai duh i nei em? Khami lir nghing tur i puan tawh te leh thil dang i puan tawh te leh thim chungchang kha i la sawi tlat lo mai. Aw kha kha sana hi ka en deuh reng a maw? Minute 30 emaw vel tal chu kan inbiak chu ka tih rilruk deuh avangin chutah hian minute 30 a ni deuh thaw tawh mai lo maw? Ni lo e, sawi leh rawh. Khami chungchang khan sawi leh teh. Aw danger period hi Lalpan mi a pe a, engvanga puang nge ka nih kan tih chuan danger period ka puan a, a tawp hun a awm loh chuan Pathian thu hi a thleng thei lo. Period pakhat a zawh hnuah period dang lo lut tur a nih avangin tuna period ka puan tak a hi Mathaia bung 24 chang 36 a ni a. Chu mini leh a hun thu chu Pa chauh chuan Fapa pawhin vana vantirhkoh pawhin an hre lo tih a ni. Mahse, Danzar period a hi Daniela bung 12 chang 12 ah ni 1135 thleng zo chu an eng a thawl ang tih a ni. Eng thawlna period a lo thlen nan a bul in tan a a tawp thlen a ngai. Thupuan bung chaw bungkua chang 12 kan sawi leh lawk ang aw. Ah chuan hetiang hian ziak a ni. Chung pikna hmasa ber chu a reh tawh a, ngai teh tun hnuah chung pikna pahnih a la awm leh ang, a ti. Chung chung pikna pahnih te chu Lalpan mi a thawh zawh tir tawh a, ka thawk zo tawh a, a ti zo tawh tih a awm theih nan. Tichuan, chu mi hnu ah daih chuan tuna danger period hi puan thu Pathianin min pek avangin amah anga mi a siamna ah Heng thu hi ka lo puang ta a ni. 2023 atang khan hmei kha atangin a nia. A ni tak erawh chu hetah hian ka ziah lan loh avangin la sawi rih lo phawt ila hetiang hian a ni. Danger period hi 2023 atanga hnih sarih a ni. Chu chu Lal Isua'n rai te leh nau naupawm te chung pitna ni a ni e tia a lo sawi lo thleng tura a sawi a kha kan thleng ta a ni. Matthai a bung 24 kha a bung pum lo chhiar ula tuna ka thusawi a dik leh dik loh buk nan in lo hmang dawn nia. Hnih thum hnam leh hnam indo Hnih li ram leh ram indo, hnih nga lir a nghing a nghing ang. Heng kum thum te hi chu a rawn thleng dik tawh a, a thlen dikna kha kan sawi vek lo ang a ri a, lir a nghing a nghing ang tih hi tunah hian lir nghing tehna scale ah a rawn kal a, vawiinah hian 7.4 magnitude a rawn nghin avangin ka puang ngam ta a, tun ah tak nangin i rawn zawt leh kan inbe pawp pawh hi ka lawm tak meuh meuh a ni. Tir nghing a nghing a nghing ang tih a ni a, he mi kum chu a kum a inher liam ta, tunah hnih ruk kha thim a lo thleng ang tiin an puang a ni. He thim lo thleng tur atan hian Pathianin vantirhkoh te a hmang lo va, mihring ngei hmangin hlimna hi a thlen tir ang. Chu chu helai tawhah chuan chamamna bak te kan ti mai mai a, thim lo thlen dan tura kha sawifiah a ngaih avangin tih Awm ngaihna hriat loh mang anna thim a ni. Awm ngaihna hriat loh mang anna thim, tin, thikna leh thinurna leh mi thah duhna thinlung, hur herhna chi tinreng te min bawhbuai theitu zawng zawnga kan rilru ah tih ngaihna hriat lohna thim chu he mi kum hian kan hmang a ni. An hmang tan mek a, a la pung chho ang. Tichuan, engpawh ni se indo leh indo thuthang in hria ang tih zawng zawng a dik a ni. Chu aia lawmawm leh zawk a chu hun lo thleng tur hi Lalpan mi a hriat tir a. Sawi mai anga a lo dik lo deuh hlek a nih pawhin mi an hrethiam dawn nia. Kei pawh ka inpuahchah ka inpuahchah a, mahse ka Bible hi hmun dangah ka lo dah hlauh a ni. Bible dangah awm a ziak a hrin a, Bible hrawpui, Holy Bible thar ber kha ka lei a, Chu chu chhiar tur atan ka dah a, khawi laiah tak hian nge ka dah, ka ipte chhungah ka dah a nia, hei ka fate nan han zawng vat vat, motor chungah khan a hnung lamah ka dah aniang ka ring. Two wheeler ka nei ve a, chumi chuan ka kal kual a, heng chanchin hi chawngrinna te nen ka puang thin a ni. Mizoramah khanin cycle khan a rawn kal tawh tawh. Aw, Mizoramah khan 2017 ah khan cycle in ka rawn kal a, chu cycle a ka rawn kal kha mi hian mi an zawt duh ve khawp a maw? Umm, kha kha eng tia eng rilru pu a rawn cycle a rawn kal ngawt nge maw i nih le? E, eng rilru pu nge tih ah chuan mihring in thil la in zawh fo hi a awm dawn a, huan lam leh behchhan a awm loh hi chuan thusawi hi mihring in kan harsat a ni. Chumi chhuan lam atan chuan chu chu ka hmang deuh ber a ni. Rawn kal chhan deuh berah chuan. Huan lam ti mai ila ka ti ngei a ni tih huai taka ka sawi theih nan. Tin, inralrinna puangtu ka ni a, inralrinna puan tur thuah hian Habakkuk-a bung hnih chang hnih niin ka hria. Chutah chuan lungphekah chuan ziak la A chhiartu in tlan pah a chhiar theih khawp a chiangin tih a ni. A kei kha ka tlan a, mi in min chhiar a. Bike te min leh pel a, aw hei chu chawngrinna nen, hlek nen inralrinna puang pa kha nih hi an tih khan tlan pah a chhiar theih khawp a chiang a inziak a ni. Hlek ka han tar rih ngawt kha. Chuan chu mi lai chu kan la han inzawt kual a, lehkha bu chhiar chhuah tur kan zawn na nen. Tichuan Danger period a puan vel lai tak mai kha 2017 Salvation in kum za kan tlin ve na a nia. In a han eng lo va, a hma pawha tam tak ka tih te kan sawi hman lo vang a, hei kan tih angin thim a lo thleng ang tih kha 2026 ah thim lo thleng tur kha kan sawi tawh a, hnih sarih eng a lo thleng ang tih a nih avangin hnih sarih eng lo thleng tura hi a han Bible Tan chhanin kan han sawi ang a, hei ka Bible a lo thleng tawh bawk a, kan chhiar ang e, Johan a bung khat chang 51, Tin, Isua vekin a hnenah tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u, van inhawnga Pathian van tirhkoh te, van inhawnga Pathian van tirhkoh te mihring fapa chungah hian chhuk leh chho in la hmu ang, a ti. Chu chu eng lo thleng tura chu a ni ta a ni. Pathian van tirhkoh te nen lei leh van inkara Lal Isua Krista avanga chhuk leh chhoh kan hmuh hi kan tan chuan eng a ni a ni. Eng tih chu thlamuanna thunung. Heng vel kha ka lo thupuan lawk deuh hlek chin chu a ni deuh maiin ka hria. Awle awle. Nia. Tikhanin a zualpui ang a fawk hlawk hlawk ang kha chu kan han ti zo thawk khat a, Pathianin hun remchang te pawh min la siam sak ang a, chipchiar deuh zawkin kan la ti leng chu tiraw? Aw ni e, hei sawi duh zawk ka neih chu Mizo te hi Pathian roluah tute an ni, kan ni pawh tih theih a ni. Chuvangin. Pathian rohna thu-ah hian a ni. Tin, Pathianin Mizote hi Israel-te aiin min thlang Isua Krista avangin. Aw, chute chu ka rawn sawi nawn thei ni mai rawh se. Awle, awle. Thu khirh khan deuh deuh inzawh tur chu a awm deuh fo mai thei e. Umm, ni e. Hun remchang hun thawl deuh te pawh kan la nei chho zel turah a ngai la tawh. Aw, ni e. Awle e, kha thu bengvar thlak tak mai te leh inralrinna thu i rawn puang a, i chungah ka lawm lutuk e aw. Aw, keipawh ka lawm e.